Invain chibai vek ule vawiinah hi chuanin traffic police leh bike khalh tu an inbiakna kan zir ho dawn a ni awle tun chuan lo tan nghal ang aw tuna video hmai hmuh mek ang hianin pakhatna atanga palina hi vawi thum theuh ka lo sawi nga tichuanin vawi hnih ka sawi na ka rualin lo sawi ve tum rawih hman em why aren't you wearing a helmet Why aren't you wearing a helmet? Why aren't you wearing a helmet? Awmzia chu nge tih chuanin ngati nge helmet i khum lova tihna a ni mai ni. Tichuanin pahnihna Sorry sir, I was in a hurry. Sorry sir, I was in a hurry. Sorry sir, I was in a hurry. Sorry sir, ka hmanhmawh lutuk a tihna a ni mai ni. Tichuan pathumna, I will wear it next time, I will wear it next time, I will wear it next time awmzia chu ni dangah chuan ka khum tawh ang tihna a ni mai ni. Number pathumna a question mark ka dah hi a mark a tak hi a dik lo a ni. Tichuan palina. Show me your license and the bike's paper. Show me your license and the bike's paper. Show me your license and the bike's paper. Awmzia chu nge tih chuanin i license leh i bike paper kha min hmuh teh a tihna a ni mai ni. Hrethiam em? Hei hi pakhatna leh Nge tih chuanin palina hi traffic police sawi a nia tichuanin pahnihna leh pathumna hi bike khalh tu sawi a ni. Awle vawikhatin ka lo sawi nawn leh aw ka rualin lo sawi tum ve rawh why aren't you wearing a helmet ngatinge helmet i khum lova sorry sir I was in a hurry. Sorry sir ka hmanhmawh lutuk a, I will wear it next time ni dangah chuan ka khum tawh ang. Show me your license and the bike's paper i license leh i bike paper min hmuh teh a tihna a ni mai ni. Okay tunah chuan I will say Mizo part please say English part okay ngatinge i helmet i khum lova anih chuanin. Okay, very good. Sorry sir, ka hmanhmawh lutuk a, anih chuan how to say in English? Okay, sawi tha ve. Ni dangah chuan ka khum tawh ang, anih chuan how to say in English? Okay, very good. Tichuan, palina, i license leh i bike paper min hmuh teh a, anih chuan how to say in English? Umm sawi tha lutuk. Awle tunah chuanin hemi bike khalhtu part hi nangman lo sawi la tichuanin keimah hianin traffic police pakhatna leh palina traffic police in a sawi hi ka lo sawi ang. Awi hman em? Are you ready? Let's go. Why aren't you wearing a helmet? Pahnihna sawi rawh le. Okay, pathumna. Ew van sawi tha ve. Show me your license and the bike's paper. Okay. Tunah chuanin pakhatna leh palina hi please say and then I will say number 2 and 3, okay? Let's go. Pakhatna sawi rawh le. Sorry sir, I was in a hurry. I will wear it next time. Ok, sawi tha hle mai a, ru tawh hle mai, hmai sawn a ni. He ka youtube channel hi i la subscribe hrih loh chuan khawngaih takin min lo subscribe sak la tichuanin mamawh tur anga i hriat i thiante hnenah leh i hmangaih te hnenah he video hi min lo share sak ve ngei tur chuan ka sawmin ka ngen tak zet che a ni. Awle zir chhun sawm ang aw. Traffic police leh bike khalhtu an inbiakna chu hetiang hianin a kal chhunzawm zel a, pangana ang hianin Alright, I will show you, Alright, I will show you awmzia chu Awle ka hmu ang che tihna a ni mai ni. Parukna Hmm, your documents are good but I have to issue you a ticket because of the missing helmet. Hmm, your documents are good, but I have to issue you a ticket because of the missing helmet. Awmzia chu nge tih chuan, hmm, i lehkha te chu tha e, mahse lukhum i khum loh avangin thubuai ka siam sak che a ngai tihna a ni mai ni. Tichuan pasarihna, Please sir, don't do that, I will definitely wear a helmet next time. Please sir, don't do that, I will definitely wear a helmet next time. Awmzia chu nge tih chuanin khawngaihin sir ti lul suh, nidangah chuan helmet ka khum tawh ang tihna a ni mai ni. Pariatna, No, you have to pay the fine, it is the rule. No, you have to pay the fine, it is the rule. Awmzia chu nge tih chuan ai dan a nia i chawi a ngai tihna a ni mai ni. A ngaithlatu tan chuan nuam lo viau pawh a ni maithei ni. Awle. I will say number 5 to number 8 one more time and then please say along with me, okay? Number 5. All right, I will show you. Ole, ka hmuang che. Number 6. Hmm, your documents are good, but I have to issue you a ticket because of the missing helmet. Umm, i lehkha te chu tha e, mahse lukhum i khum loh vangin thubuai ka siam sak ang che emaw thubuai ka siam sak che ngai. Number 7, Please sir, don't do that, I will definitely wear a helmet next time. Khawngain sir ti lul suh, ni dangah chuan helmet ka khum tawh ang tihna a ni mai ni. Number pariatna, No, you have to pay the fine, it is the rule. Ai, dan a nia, i chawi ngai tihna a ni mai ni. Awle, I will say Mizo part, please say English part, okay? Awle, ka hmuh a ngai. Sorry, awle, ka hmu ang che a nih chuan how to say in English? Very good. Hmm, i lehkha te chu tha e, mahse lukhum i khum loh vangin thubuai ka siam sak che ngai a nih chuanin. Okay, very good, go on. Hmm, van sawi tha ve, sawi tha lutuk. Number pasarihna, khawngaihin sir ti lul suh, ni dangah chuan helmet ka khum tawh ang a nih chuan how to say in English? Okay, very good. Number pariatna, ai dan a nia i chawi a ngai a nih chuan how to say in English? Okay, very good. Now I will say the police part and then you will say the biker part. Okay, let's go. Number pangana. Say rawh le. Okay, very good. Hmm, your documents are good, but I have to issue you a ticket because of the missing helmet. Number pasarihna sawi rawh le. Okay, no, you have to pay the fine. It is the rule. Okay, let's change. I will say number 5 and number 7 and then you will say number 6 and number 8, okay? All right, I will show you. Say number 6. Okay, very good. Go on. Okay. Number 7, I will say, please sir, don't do that. I will definitely wear a helmet next time. Please say number 8. Okay, very good. You improve a lot. Tichuanin bike khaltu chuanin hetiang hianin police hnenah chuanin a sawi a, how much should I pay? How much should I pay? Awmzia chu nge tih chuan engzah nge ka pek ngai a tihna a ni mai ni. Number 10, you have to pay $15. You have to pay $15. Dollar 15 i pek a ngai tihna a ni mai ni. Okay, here is the money. Okay, here is the money. Awle, hei aw, pawisa tihna a ni mai ni. Chuan police chuanin bike khaltu hnenah chuan nui sar chungin hetiang hian a hrilh a, Remember, it's for your safety. Always wear a helmet when you ride. Stay safe. Remember, it's for your safety. Always wear a helmet when you ride. Stay safe. Awmzia chu nge tih chuan i himna a ni tih hre rawh aw. Lirthei i khalin helmet khum chiah rawh aw, lo him zel rawh tihna a ni mai ni. Helai hi ka lo ziak sual a nih hi lei thei tiin a chhuak theih aw. Tiang hian kan type hian a chang chuanin American emi thumal hianin a lo inchheng zel a, a chang chuanin kan lo en hnawn lo palh ang chi hi a awm thei ni, min lo hrethiam dawn nia. Aw leng pawh ni se, number pakuan atanga 13 na hi I will say one more time, please say along with me okay, how much should I pay? Engzaiin ka pek che ngai a emaw engzaiin ka pek ngai a, you have to pay $15, dollar 15 i pek ngai, okay here is the money, awle hei aw pawisa, remember. It's for your safety, always wear a helmet when you ride, stay safe. I himna a ni tih hre rawh aw, lirthei khalin helmet khum chiah rawh aw, lo him zel rawh tihna a ni mai ni. Now I will say Mizo part, please say English part, okay? Engzat nge ka pek a ngai a? Emaw engzat nge ka pek ngai a? How to say in English? Okay, very good. Dollar 15 i pek a ngai a nih chuanin engtin nge an sawi ang? Okay, very good. Awle, hei aw pawisa a nih chuanin van sawi tha ve. I himna a nih tih hre rawh aw, lirthei khalin helmet khum chiah rawh aw, lo him zel rawh a nih chuan how to say in English? Aw, sawi tha lutuk. Awle, anih chuanin number pakuana leh number 12 na hi bike khalhtu sawina a ni. Chuvang chuan keiman ka lo sawi anga number sawmna leh 13 na hi nangman lo sawi rawh i hman em. Let's go. How much should I pay? Okay, very good. Okay, here is the money. Umm, sawi thal tuk. Tunah chuanin number pakuana leh 12 na hi nangman sawi la, sawmna leh 13 na hi I will say, okay? Let's go, sawi rawh le number pakuana. You have to pay $15. 12 na sawi rawh le. Remember, it's for your safety. Always wear a helmet when you ride. Stay safe. Okay, very good. Tun tumah hi chuanin khawngaih takin please close your eyes and then I will ask you only one sentence, okay? Awlsam deuh ka zawt ang che aw. Hman em? Mit chhing rawh le khawngaihin. Engzat nge ka pek ngai a anih chuan how to say in English? Ok, sawi tha hle mai. Awle, he video hi tha i tih zawng te nih chuan min lo share sak ngei ngei tur chen ka sawm tak che che a ni. Next video kan hmu leh dawn nia, bye bye. Naktuk zing dar sarih velah video pakhat video tawi ka lo post dawn a, chu chu i lo chang chhuak tum ngei dawn nia. Next video kan hmu leh ang aw.